Gapatha bungsom pariatna ano thiturin isipaini na hiban sanla Nazareth Iswa sipairin omni zok turin in pela kadu ane tin ima a hian hun thim ton tlang turla omin ka hretlata mase chu hun thim po chu Nazareth Iswa ne na ni chuan hupur omani love tia a thi don tre pa anu thu cha chu Cornelius saril ro chuan a cham reng maya ini asan chu ti taka ti chiat atumna lekha a hmuta ka phei chuan anu in hun thim ati chu thleng dik ngei donin a hmu a mase pathiana a in ngat tlata chu hun thim chu lo thlengin hriomna le har satna in ron tlak bok ta po ni se pathiana a in nga tlat chuan a sutlang thein anu soi anga a hne thei a ringa chu hun thim lo thleng tur chu pathian chakna a sutlang zo chu in ring tho ma se pumpel thei ero chu adu thu sa mani chu wangin sardinia a tita zin chu alo thlen vele mu vat thaberin a hreta a titas azin lo thlenni ma cha chuang Cornelius thinrim chuan inia sa elsen nan reng reng mamar tan tan ina zo ani mutura kalatuma aboi chu asakora bo saitira arom sipai in thuam na fam ki ma a in thuam pe at no chuan sula pui chuan kapu ikal lo zo ka tha ang iril ru ka enin chapo na ril rupu akal itum tlatin ka hria a kallui itum tal chuan le ikal lui mayanga kapi po chu iwa mu thei ngei po in karinga mase markas inia sa chunga I thinrim na awanga kaltum che aka mu awangin itum dana pathian thu lo tlatin ka hria a chu wangin kal lo mai zokro atu le keima ka kalmayang ka kal le kal lowin inia sa huat na le huat lo na che a hril to chuang hleinem ti in a khap ve mau maya Cornelia chuan ngai tu anon le pa in tuk vera chuan adak wang wanga khulaya aboin na sakura bo seilai chu awa mu a thil theihmil poimo tak hriat chhuah chok nei ang mai hian e takana sula zudai ramaram mu a ka kal chung zonga rin om taka kanu lo en kol tu ka boi te kha an pahni in rang takin local fatte se ati a sula chuan adoni sa chuan isakora labo sei zo lo ati a Cornelius chuan apoilo local thoro se ati a sula chuan apu boy adoni sele solona chu a ko luta Cornelius chuan an pahni in a thutira an mazon taka thu in Cornelius chuan solon adonis kumsom ni don lai rin om takin keile kanu rongin lo bol to a kom lo hlan po in soise na tur om hau lovin kanu tar chhia le kan in le lo hi mani ta ang mai nin lo en kola chu wangin in chunga kolom em ani voina tang hian ka boy in ni na atangin ka zalen tir don che uti ka shil du che u a ka shal don che u ka tilo boy in ni na shim shim atang hian ka chwa to don che u ka ti na ani chu tia shilai chuan loma wangin an tap ta zoi zoya amai ro chu ti maya kal chhuak thei in la ni ri lova rorel tu hne na tanga boy chho na lekha in nei lo chuan nakin zela in tan boka poi tur ani dona voina rorel tu hne na tanga in zalen na lekha lak le boy ming ziak na atanga in ming ka thai chia tir photero chu trulang keima ang hian zalen na in nei ve to anga in that chiat le in re theyanga in teimak le nangmani tan bok ani pumhlum to don ani ati a tu man re thei awangin emo in mu thiam lo na awang in emo an hral thei to lo wang chu a pu telung ti oi lo awanga vok le vel in thiang to lo wanga ba mi na in tho po in tho hlo in muzel to don ani amai ro chu hei hi in share jing atan ka duwa tuna hian ke ya thatwang le filwanga boy atanga chhuata che u kan nilofe kapa atanga kan chung ko pathian Nazareth Iswa le zo ani awanga chhuat che u kan ti ero chu hrengang che u ati a anni Cornelius boy pahni Adonis le Solona chu lom awanga mi tuit le zoi zoi chung hian kapu atira khani thu ini boya kan luta mase vo ina tangero hi chuan kan thu in iboya kan dam chunga ta na iboi ni turin kanom to zok don ti kan tiam che I hena kanom chung song khan tu ma ngai lovin kan khusa a I ina tanga kan chhuwa chuan kan chhuwa ni atangin mi wak vai mai kan ni don ti po kan in hria mase chu mi awanga heta om zui zel du hi kan ni lo iboi kan ni na atanga min chu awanga lom thu kan soi ve nan kan thi thlengin ni boya kan in tulut te zo kani nangman min du to lo ani ero chuan kan sui pha ko lova anti a Cornelia chuan in la kho sak zui du phot chuan in tan mun om rangalom ma se in tho lo ka peto ang che u a ka hne na omin du lo hun huna po in thu in zalen takin in chuak thei to ang
tia chuan keipo in pui tu chu kalamamo em thawasin ati a anni pahnih chuan kapu I hne na tangin kan thawhlo chu engtikong ma in kan la dawn lo mihring kan nih ve awang ero chuan ei lova nun chu kan thei bik lova kan shrok kan hlo tok chuan a tha em mai ani nangma en kol turin kan dam chung ni hne na kan om zel don ani chu ilaka kan batle kan rul thei dan sang ber chu ani anti a Cornelia saril ruwa chuan a dam chung a boy nei to lo reng atum het tlat ani a boy te patni a chhualom nan sula chu chome tui nai deuh lei turin atira sula la chu phur em in a pu sakor chuan atlan liam ngal wang fanga alo hole chuan kapu trasimin dil sangha tharlam tuit nai zet mai karon leya kapi ei ve atan ka I tak tak ani aron ti ho chula Cornelia chuan ani khop mai ma se zuta saltang ho hi zong tang dang an ang velwa du anga nga isak po an pal ve silo chu lawa kan mishinga du chiat ziala kan ria a rolin kameirap sela ka in chu ila ati ang deuh hi ani a khati khopa kan chunga du chia mishing laka kanin thiar filim tluk a om ngai love ti hian hlim takin kan pali in chahlui kan kil ho don nia a hanti a chohnulama chuan Cornelia chu rom sipai officer lian in cheina anei that bera in chein ai kupta sakor dum mai rang le tuipal var lian deuh mai chunga chuan chuanga a sakor var nen chuan an in me kher maya tlangwal mel thatak le thau thol zut mai hi ani a rom kho pui ko thler lun lai mi pui in sul huai kara akal lai te chuan mi mitala kher mai rom kho pui nula ke kani in ti khoi lo kal vel te chuan anu pui ne chak om tak hian an thlir zui vong loma mase Cornelia chuan tu ma uk sak mel pu hau lovin akal ngain sakora titlan eu chungin apel zela nakina chuan kaisara in ro pui zet mai hung chung zau em mai ton tir kong ka veng tu chuan Cornelia sa chu a hmu vele chibaya lo buka engma soi lovin kong khara hon ngala chu in ro pui hung chung phai twal hnim hring dup zola chuan vatok lian var chi hi an lo tla duma Cornelia chu akal zela kong khar pahni na veng tu po chuan chibai buk pa in ngoi rengin kong lo hon le a lal in bathlar zau pui maya chuan praetorian sipai ho tulian te chu in ti vei bel putak hian an lo vei nguk loma Cornelia Sapmel a hmu in officer pakhat Marcela chuan Cornelius nangini mo Zudai ramatangai ron hon le nu a kan la in hutta hau lova Bithinia I chua sandona kan in hmu ti lo kha chu in hmu na hun om le ta heklo Zudai ramatanga in lo thlen ni la khan biak phak po in ni si lova ngoite Cornelius hanti tadaila Bithinia governor Valerius Fabinas nupui Aspasia khan afakte che asin khanu la kha amel thana samai sia khati taka afakdana che ilo len perfecto ani don hi katimaya ti in fiam thunen chuan alo beluta Cornelia chuan mai thina me ne puidu lai ani kha fiam thu po in ti te su an shile palange nang anga mel thashia kan ni velo hi ati fiam ve a chu officer chuan ani le heng thlengthenga ilo kaltak enge idu nangni Zudai ramatanga lo thleng thar te khachu in chol wang ri do ne mokati asin ati a Cornelia chuan chol phei chu kan chol rengalom ma se general tita sahi azin lo thleng to in an soya mulok ka du dewa ati a ani chuan thleng to vo in phei chu mu a ol samni takpo ani karing mange nisin lok po khan bathlara khian anu pui len thiami ne na an thut dun reng kha ati a anui hoka Cornelia sa chu tita samutur chuan a hruaita a bathlara chuan tita sa chu chaw om chetin a lo thu on doya abula chuan Berenice po malpui top langa bob khokherin tita sati lom tum mel fashion hian a thu boka Cornelia sa mu vele tita chuan Cornelius lo lengte kabula hian thu nge te ati vele Berenice chu tho thuaya in chung lama alut tadaya tita sa chuan thil om dan hri chiang tu ani hrian ngal mai thei takian kan chanchin kha ilo hre to ingai dan ti in azot ngal chota azo ngal mai dana aril ruwa akhatti alang renga Cornelia chuan tlang kamatang chuan lo hre to a chan ka zel din dan po dikin ka ringa ama ero chu engatinge mo Jupiter biak in chi patang khera zwan thlak le adu ani chuan ngun nam po hmang theya tiberluya po azwang tha theya
aya sang zok zon thlang na tur tamte reng nen Jupiter biak in chi patang khera han zon thlak tak mai atia Marcellus chuan Jupiter biak in atang khera an zon thlak hlum du na chan omin an soya sin ngai bel tur ting chuan soya om zo zo to a Marcus Antonius Khan Octavian afarnu anei lain ai kuptal nu thloi mel tha kliu padra in alana anu pui masa thinrim chu Jupiter biak in atang na chuang thla to a chu mi nu rei vak lawa chuan Antonius sakha ain ti hlum tak mai si awangin Jupiter in phuba alak saknia an ngai pha chu ta tang chuan Jupiter biak in atang khian an zuang thlata zau zawa ka hria ta ngot po nula pahnih le tlangwal pakhat chu an zuang thlata ani chu alo ti a tita sa chuan chu lo po chu ka hreve asin Tiberias Germany khas po kha an soi ve tlat Romlal berani ma in Greek sal nula mel thazet mai Heleni aneya ma se anin neya tangare lo te a Rom milian Caecilius Severus Safanu in akher boy te tlat maya Heleni thinrim chu Jupiter biak in chi patang bokin zuang thla a chu ta tangare lo te a chuan Severus Safanu chu ain ok hlum tamaya chung thil in beng bere khom atang chuan thinrim na nei mi then khat chu an thinrim na te chunga chian na thlen theinan Jupiter in phuba alak sak anganga in an zuang thlata thin ni in zo soya Jupiter biak in atang khera an chuan thlang na chan zo don la in an thi to box sia ti in nui ru ru chung in a soya tita sa vek chuan takana Cornelius Zudaira ma kanom laya min hril ingai zong zuta nula kha engtin nge ni ta sel ti in azo ta Cornelius chuan kha nula awang hmu tum che local kan nge nge asin tuna chuan mamarta in tan in a oma atak sa hrisel na lam phei zonga ngai tom dang ri love ma se kan sarkar hian zuta saltang te chunga a che zonga kutlak an lo tumpal lo takin ti thuwa lak chuar rana ka ne na kol dan te a om da lo mo ti in I tran puina ka mo ta khop mai ati a tita sa chu angoi ta vungvunga chuta kan Salman te chung thuwa engma thu to pala om lova ma se I boy na hi mangai na awanga boy ini ve awangin ka hria thiam pui em che a dan omsa kan neya chu dana chuan mani Salman dik tak pakhat chu leipo ni lovin mani boy nei thei ti ani a ma se chu ti po chu lo ni ma se nei hun tur chu sarkar bukin arial le ang chu zo ani po leiloin nei don po ni la ro rel na in nei thei hun tur ala rel tlat lo maya chu wangin tu na mai hi chuan pui ngai na che ka hriat lo mel khop mai ti in achang beidong ta viau maya tita sa chuan Cornelius beidong mel a han mu chuan ma se thlaphan nongot tur ala ni hau lo ania ka thiani ni a Zudaira ma ka omlaya ka ril ruha na min hriat thiam pui tu le min chok tu beri ni awangin ka pa hne na po ka lo soi ve reng anga ti tak ema chuan kan rom dan zong zong kha lal masa te lo siam vek ani a kapa lal hnuwa chuan kan du dan ang po in dan thar chu kan jam ve theya lom tin kapan ati du chuan chhuaro u ati theya kapa thu ani mai ma se chu po chu lo ni ta se kan zu da sal zong zong ta chung chang rel tur chuan an taksa le an din hun ang zel adik tak kan rel theinan kan en fiang masak phot chu atul tho dona chu mi hnuwa chuan ani tur ang chu ala ni chau lo thei lowang I hria tangin rom chuan thu von kan neya chu huai sen na dik na le choi moina ani ti I hria thin kha chu wangin dik takaro rel ani theinan adik theidan tur hrian masak kan mamo ti na ani chu eng po ni se zo ani chungchanga chuan lo thlaphang lo phot mai te ti in a hnema